mi te khua em ni ang bai a puya to chong kumsang kha zakua somriat pakua tomir thla chonhulom ani to a Assam Forest Department a thok RO pulian moi nen hian kumruk chung zet chu kanin hron tareng mai Karbi Anglong le Nogong district ta fangin kan zin cham chi thina Mahinda jip kan kola Kamrup district ngo puizau em maya te chuan sapelan omle omlo thi thlain kan wa kol reng thin heng district chunga kongdunga hian nam pakhat dimasa kachari ho an cheng deuh ber thina konga tanga metar zawela hla hian an khosa ber thina nam hnu fualang reng takan ni Lumding Reserve Forest kal tlang hi chuan ramchar chi hrang kan hmu teuh thina kelral chi hrang te sanghal sajuk chongkor rulngan le ruldang chi hrang atam em maya phim khurpo ngai hle mai Forest Department mi le sa kan tam lovin kan in dai lo hle thina wangin sakap an nge omlo thi thlaya wa kualin hun olpo kan nei mang bar lo haflonga khomhor lama kan cheng duna vai chokidar pakhatin bin en kol deuh bera kan omna hi afian rialin mitlo po zen lo ania wangin a kho har thlak vong hle thin Mizoram ngai tu chuan lunga leng vong thin kei chu Mizoram a deputation in ka chhuah dona wangin ka thian pa pulian moi nen chuan Mizoram a Christmas mang tura hodun kan tuma ka omlo tur chu pulian moi chuan a hupur ve hle in ka hria a kan pahnih chauh mizo kan nia wangin kanin ngaina a thian thapia lama unau ang takin kanin ena kanin du sak ton hle thin December thla lo her chuah chuan khua vot vur to a thlasik khovotin min me azara kutle ngala chatin muya rep trana kanom na circle hi conservator of hills in Shillong atanga aron en kola wangin le kha thelu turte thelu le bazar pa chuan Shillong lama chuan kan kala Shillong kho pui chu a vo dan anangai ngai hle mai kamulum zo lawa cha chu ani jip chu kan siam thattir sawa Shillong atang chuan kan ngai ber Mizoram lampan chuan kan ron hota a kha siram fai nuam le far ngo thel hun mai te phul zau pui kan ron tlan pela juaya kan chola hleiriat kan thenga ram hulpo lo dang lam tak dewa wangin ril ruwa Mizoram hlir alang to Sunapura kan dinga avo ma wangin inti lumnan whisky kan doma chol khomwang mi lovin kan tlan le tawang wanga Assam ram kan luta khuwa thim tran chul to a kanin thuam lum sawa pulian moi chuan min khal chok ve ta a reilo te silchar kan thlenga Mizoram kan lut tran ta a vai reng te kan thleng zet chu kan tho vengin kan thol huai mai bil kho thlir kan thlen chuan kanin hno puara rei chol lo chuan kan tlan le ngal chara van lama chuan thlasik kong ain sial poruya a vot var hle mai ma se nu pui fanau te hne na thleng tur kan ni miau awangin hre ompo kan ti phal lo kan hel hol ni berin ka hria a Christmas la kumsul liam hnu ngai ru van mitlang au chu ti te chu kan army tet khon pui ve vaka kolasip kholai kan tlan lai te chuan ke typical khuang re bau kara ami an riang mo ti hla an sa kan ngai thazet chu kan lunga lengang aniang ka thian pa po ading chota ding meu chuan kan ngai thlale ria an sak zo chuan kan kal le ta a zan lon kan thleng don to ang tia chuan kan che sual ta hlo maya kan pahnih chuan min var chuak nol maya kan motor chu alum thari rum maya khuwa votna samai sia kha in khong hlok chung chuan kanin dapa kanin awa kanin hmu chuan kan thohuaya khuala athim cha mup mai si nen voti luata wangin kan khur loka motor eng reng alo lang thei si lawa kan manga ang tran tariau mai mei kan chema a vot lutuk po azia ta dewa chu zan kho har taka chuan motor local hun kan ngak dun ran maya bei sei lo lutuka chiat kan tok chuan min hong dun hle in ka hria kan mei chem na chu are mai dona wangin kong chaklama chuan thingro dap turin kan chawa konga tanga pen som nga vel oma chuan puk zau ang reng deuh mai kan hmu a chuta chuan mei chem kan ril ruk ta zoka kan me en ken chuan puk chu kan chhun kwal vela a bel hula
puk ko top chu thlen tumin kan pan phei ta a thil hing rim chhatiak tuak hi anam huam huama ka wak that thata thok le khata chuan a thim mupa chak lu tu ka thlok ang mai hian kan rivuai a tual chara kan bok thlor mai kan omna lai chu lungdo alo ni reng to a abula chuan no pang sam thur ri she bal em mai te hi an lo in fiama an lo in selem chai lai laya a thlang dewa chuan mei cheno pang bal fe te hi an lo in koi ba boka kan omna atanga pen zavel chu khuwa lo ni a mual khata hian lal in ni om tak hi ading ruwa a kota chuan sang sual ngul hi a kuai vuna mual khat dang le a chuan zolbu ka ding kul runa a kota chuan putar enge muza thian arbom te thangra te an lo ta a an nui hak renga fe kong dam atanga hei ha dat thom hi kan ria a nutling le patling enge muza thi an ron in chom chho nak naka papa khathian sakhia ron akpuar li a papa ni hian sanghal sum nga vel om la ya lian hi an ron zon boka nu ho chuan an ema chuan dol te bal te an ron phur lu a fang matai min fe an ron phur tel boka no pang ho chuan an nu te an mu chuan tlan dor in an juk pana apa enge min lo hon singot min lo honem an ti a an in lom le ria no pang then khat chuan an nu te nam hrui an vuana min mu chuan makti hmele min thlek vonga papa khat chuan vai bel zu khului chung chuan thian te u khoi lam dang atanga local nge in ni le kan lalwan hnuai lian a mu chau chuan khual tha nge in ni khual chia ti hriat a du nge yang aron ti a chu ti lai chuan kholom atangin tlangwal rual enga muza thi an ron tlan khupa feinen silai nen min hual thup maya tlangwal then khat chuan ral an ni nge yang an lu lam nga lang u an ti a tlangwal ho zinga upat melber sathatak a mel po mi chal del lup khopa hruai tu ni na ching kim nei mel hian ngoi te u lal ina hruai la kan lal le upa ten thu zot fia se ral an lo ni tak le an lu kan la mang chu ati a mel chu anel om lo kher mai makkan ti em maya van hnuai lian chu kum zakal ta thidai to a chanchin po le khabua ka chiar fo kha ani chia tlangwal rual zinga ho tu ber chu chongduma ania amit meng chu tor a harin milza mai chi ani lawang ti a hriata ral bei thang ti hi a hriat hle a puana veng tora atuka asama ziala thim kwal a thiat wanga thang a chua to ti en tirnan thang chua diar a khim boka lal in kan pana kholai chu se e ka chiau pura dal mual kan thlen chho chuan pasal tharual ho an lo ding khup maya mak takin an ma ni hriat theina ka nei nga la vana pa chu palban heng hian alo ding on taya abula chuan zampui manga lo ding boka ngun taka en chuan an ngui rei hian a hriata zampui manga chuan avai bel chu apak khutul tula keikol kangun nam nge I thamuan pui I olan sei reng ruang kha alo ti thum chaka a thanga pawalai tak lo ding chuan isakai sa hlumna ai kha chuan sukte pasal tha huai sen ka hlum nei ka thamuan pui zo ke alo ti a vana pa chuan onem takin zeng kan ti mo khual danglam tak kan nei chongduman phei che aron vor pui khi alo ti a lal in kan luta a uap chur maya zori manam ngal vung maya chongduma chuan lalpa hei mi khual kan nei atia a chuak le ngal maya van hnuai lian anan chuan kanin ma chhonta a hu hang an hle mai van hnuai lian ati taka midang reng chu aya thu hnuaia da vek thei tur khopa ho tu ni na za ching kim nei ania lal mel hi apu hlia asir thu zulo do clear a upa tenen chuan leile van angain thlawan ni sailo ni le thakara leng van hnuai liana kalal chung hi chuan kalal na chi thatu an om ngai lawang nang ni pani kha sarkar en thatu in ni mo in ni vai chuan nuam in salawang tu khuange in ni ati tachur chura chandan tur awang ngoya chilkalem khola kapu kongkan bowa helai mun hi kan ron thlengani katia lu sei lalna ram hi van hnuai mi hring te hian anti chhezo lawang
กันรำมินชูตู้น้ำดังเตียนมินเหนง่ายระวังกันจันรัวพดจวนกุมปินูตานาเอ็นขัตูอินนี่มินหันติเลอะกะปูมินเสสัวละนี่กันจุงอาทิตย์เหล่าเทงฮีกันเสถียมแล้ววะเฮลายมุนกันรอนเทนงดดานโปฮีกันเสลวนี่กะติยาลัลปาจวนอดิกเลดิกเหล่าจูกันเสทวังไอคุมนั่งอินเฮมีแต่ปัญหฮีอีเทงงะเองอังมีเงติกันเสียดมาจูขวดจังอินันชวกตัวรันนี่เหล่าอติตาอะอันโคแทงจูอะไรมินาไรตุปะโคเชเวลจูงอยนัตัวเวลเวกะอันสวยดานินริซาปตานาอันติอันนี้อะไซริลทอมอลดาวนัตัวทิ้งเละอินทอมชัดนาตานาอันติอันนี้เดวเบอร์ว่าเจเรเอโมกังไม่ติชัวเอโมอันพัลเลวหุลหัวละตัวไม่อินวันตลางดูเหล่าจงอินอันเจงอัมเหล่ากันอมไรเตียลเตียละมินรินเหลนับปออันในโตเหล่าเตียลเตียละไกนี่ปอกันตลางเนลเตลเตละอันโคตรลังนุนนมเสียจะสวยน่าเสียกเหล่านุลาดหลังวาลนัทกเลวะอินอันไงเลวะชูน่าจวนปิตาร์ปุตาร์เละนาปังลัลเลอุปาลัลอินาจูอินตะจูขวาอันนี้เดวมายะทลายนัทกเลวะอินจูดัมเลวเอมเจ้าอันนี้ทรีนทัดเสียเองตานมาอันติเลวะอินเลงตานปออันดูเลวนุปุยปัสสัลเทงอินอันน้องทรีนจูอันอินาอันเล็กลำเบอร์ปออันนี้มาเซรุยเชียนไงเลวะปัตตาร์เดวอันเลวรุยปัลปอินกันขดล่างบุงอาจาระเละกันลัลจาระกันเลวรุยปัลนี่มินง่ายเทียมระอุตีอินทุพานจอยลมทรีนกังวาลจานะจุรุยอันอันนี้จวนจลบุกไม่อันเทลมิดเศร้าสวะอันสวยสักรอนเชปโตไม่ทีนะจูวางินจุรุยบวยตู้มันงำง่ายเลวจันขัดจูกันเทนอินาจวนปัสสัลทารัวอันเลวเลงะวานาปาเตจงดูมาเตจะเบียกเตจามปุยมางเตนรอนลูตามินรอนกอมตูระเลวกัลันนี่ยะสุกเตเฮาเนนะอันนินดาวเตมารันดาวดานเตจูอันสวยมัมมาจะเบียกจวนกันนุนนะฮิกันรำตานันนี่ยะทีนั่นเองอินเนเรงอินชินมาอิลากันนุนนะจุกันรำเละกันขดลางตานกันถาปนี่ทั้งกอร์ไวเละมิงเอาเต้นกันรำฮิรอนเนกเจ็บตุ้มมาเสกันดาวงะกันเนงาลุไซฟ้าเทียนกันรำฮิกันเกยปุยสหวะกันกุตตาฮิมินชูระวังอติยาปัสสัลชาจะเบียกทิลใส่จุกังไอตัวจุยาอาสัมรามินมินเนกทูเละกันรำช่วยตัวตะจันเนบดานเตจากมาวอดดูวางจากมาอันวุ่นเล่นดานเตกังไอตัวชัวกะเฮงฮิเชเวเซเองตินตักงายังโมกะเตริลรุวงะมักตักไม่กันทอกไว้เฮียนกะเสียกันนาปูกากันนาคานกันเละตะได้มายะกงปุยจวนเมียนเราจินวยยะมินซงเฮียเรานี่ยะกะริลจามเจียเละกะเจ้าเจียกะเชชัวกะไอตัวมินเป็กตะจูเก้าห้ำตะกินกันไอดูนบระโซนามินจอดนวยมาเส้นอ้อยดอนจวงแล้วว่ากะเสียตะวางินกันเนกวลเวลตะไมมายะจากตะกินไอโซลำมินปันปุยากันอุปยฝนาวเตจวนหลอมาวางมิดตุยตะจอยจุงมินเหล่ามัวกะข้าหุ่นขันดาร์การขัดตัลเละทีละโอกะติวงทีนั่นนี่